Khitah Chinduin kamah khianin kum hnih kan awm a maw? Khi lai pawh khi no man land thuak ang a nia. Ngawpui karah kan khawsa a, sial te pawh panga lai kan kap a, keimah chiah chuan ka kap lo a. Aw, sai pawh pakua lai kan kap a. Tiang khanin khing laiah pawh kan sial kah kha chu a then chuan hmu se tumpang an ti ang. A ki a ki zarah khan a ki inkarah hianin pathum kan thu thei a maw? A thih hnu khanin a lu ah khan. A nih, Pu Piana, Lungvel a mi Pu Lal Pianthanga i hria em a kap ve tu kha? Chaw Battalion ni thin ka hria. Chaw Battalion kha khan sawi a. Aw. Kha kha tumpang a tia ni chuan maw? Aw. A tumpang a ti mai a ni pawh kha a huai a mal tla tih mai la a huai a va tawng fuh ve kha nia ni pawh khanin. Aw. Aw. A ni ka pawh kha a ki leh kin kar kawnah khan pathum an thu thei ang khan a sawi a maw? Aw. Aw. A sa pawh tam ngiang hmel a. Aw. A ni in kah ho i han hmuh chin ho chu engtiang taka lian nge an nih ve le? E, chumi kan kah chu kan thianpa Zahming ka kah ania maw? Aw. Mahse dawn hnaiah hianin e, a han ram vak a. Ani chuan a sawi hrang khawp mai a. Aw. Ipte pui ak hi lo kal a zawl pheiah hian. E. Tichuanin tin pawh ka tin hman lo. Aw. Ka zak ze ka kap a ni a ti a. Khami sial lo kal kha ipte pui ak mai hian ka hria a ti a. E. A dar a kap sawp a. Aw. Tichuanin a tuka an han chhui kha KM khat pawh ni lo ang. Tlang dung ti hian a zawh chho a. Tah chuan a lo bawk ta a. Aw. Kha kha Kan naute khan an han kah rawn ta maw? Aw. An sawi dan chuanin Sai te chi a ti an ti. E, a va. A lian an ti, aw. Chu chu maw rawh, ipte ak a ti kha mihring ipte akin maw a hmu a? Aw, mihring ipte akin a hmu. E. Ka hmu a ti. Chu chu Ani chuan. Chutiang a hmu si a, mihring ang a hmu si a han kahna chhan leh aw, mihring ang a hmu si. Aw, kha kha ka hlau si a ti. E. Ka hlau a, a tin pawh ka tin lo. Hetiang ka zak se a, ka si lai kha ka hmet puak tawp mai nia tia maw? Chu chu ni ta se enge an chhui leh chhan chu le? A han kap Chu chu eng lovin a ti, khami ka kap zo kha vei lamah e hei eng lo enge ni kha inchunga kan hmang thin lai su a ni si lo, thil thek thil thek hmunah hian a zuang lut a sial a lo ni a ti. E. Chuanin, aw, khik lai thil thek khi keimahni thil thek ang hi ni lova. Aw. Hei tuna eng nge kha khawthlang lama an chin, an phun vak vak sumdawn nan an hman thin. E, i oil palm ang deuh hi mi? Oil palm ang deuha piang hi nia. Aw. Mahse, hei ai hian a Zar a ti mai la tang a te deuh a, heti a to huang hi nia. Chutiang chu hmun hmun hian a chumi hmunah chuan a zuang lut a sial a lo nia. Chuvangin a rum a, a bawk na tuar vel a nih ka ring chhui chi ni ang a tia maw? A tu kan han chhui kha KM khat vel chu tlangdungah a lo kal hman a. A sial te hi chu sai te hi chu a tia. An ti mai a han chuan ho chuan ni thum a sa pawh ni thum an thiar alawm. Aw keini chu aw kan inti ho tuk deuh a kan han kal ve lo a maw. Chu chu Pu Piana sa ram sial kah kha nge lian ang? An sawi dan hmang chuanin Pu Piana Kah kha chu ki tha zawk deuh awm khan an sawi a, mahse kan kah pawh kha pathum chu kan thu thei zan mai a. E. Aw. A quintal zawngin a pum buk ni ta ang sela, a pum buk ang te khan han sawi ta ila, a awm ang vel tal a hriat thei em, a quintal zat? Eng zah nge ning le, a tam khawp ang a. Quintal sawm a tling thei ang em? E khai quintal som te chu tin lo pawh a teuh viau ang. Aw. Aw. A a chuan te pawh chuang hial mahna zawk le. Nia. Kan ti daih teh ang. Aw nia. Umm. Anih leh sai han in beih dawn a hnuaiah te in han kal khan kha an hre mang lo tlat mai cheu inrim atang lo chuan an mit atang ngawt kha chuan. Aw. An beng hriatna lam hi enge nih ve le? An beng hriatna lam chu a chuti lutuk lo a niang. An beng hian zap hlup hlup a maw? Chuanin keini ang han thawm han neih han hriat em em tur kha chuanin fimkhur te kha kal kha kan nih avangin kan thawm hi chu an hre lutuk lo a ni. A ruah rual kha chu anmahni leh anmahni thawm kha a ring dawn lutuk a. Aw, anmahni leh anmahni thawm kha a ring a. Sairual, Sairual karah khan Sairual rual hnih kara lut thlangah, lut tlang vel vah velah khan ka tel ve maw? Aw, chulai tak chu ka hriat chak a ni bawk a, Sairual kara in kal dan vel kha maw? Fimkhur a va ngai awm ve, an Fimkhur a ngai lutuk. Sairual kha tikhanin an lo tla ta sup sup a. Tichuanin eng pawh ni se tih hmasak ber tur chu zungchal liah huh kha kan tih hmasak ber tur kha a ni ta. Zungchal kan han liak huh a, a vawt veng veng ta, a vawh veng veng na lamah khan thli a lo kal tiin a ni ta. Khati nih kha chuanin a vawh veng veng na Sai awmna thlang lamah kha chuan kal loh tur tihna a ni ta a nih chu. Chuanin a chhak lamah leh a lai velah kha chuanin tikhanin kan lut kual mai a tihianin hei hi hei hian ngho a nei em? Hei hian a nei lo ve em enge tikhan kan en vel ta zung zung a. Tikhanin an awm loh Kha chuanin kan kalsan mai a. Aw. Khata kan thawm an hria nih chuan anni pawh an tlan chhe ve mai a maw? Aw. A hran pa chuan kah hliam lem loh chuan beih cheu kha an tum ngawt lem lo ni maw? Aw, tum ngawt lem lo. Aw, kan han tawh chinah chuan. Aw. Ka ngai khan ka ngaihtuahna lo lut chu anmahnin an an ngho leh an nawn hmanga an bei cheu ni lem lo khan a kar a inkal khan a ke a a Han pal thluk cheu a, rah zui cheu kha thil hlauhawm tak a va ni thei awm ve tih kha Aw, chumi, aw, kan chhui te lo kan kalna hmasa ah chuanin chutiang chuanin i i sawi kha nia, i ngaihtuah thiam khawp mai. A kara kan lut phei kha hmu a lo nei si lo a, an lo nei si lo a, panga paruk vel an nia. Tikhanin Kan thawm hria khan an rawn tlan ta keimahni lamah khanin mi an rap fu deuh thaw lawm, lo hlauhawm khawp mai. An aw. A rihna hmanga min han delh, min han rah kha chuan a rap thlak dawn riau te pawh na thei. Khai, vawikhat min rap se maw kan per vek ang. An lei an lei rah pawh a khuar duk duk thei ania. A ni. A ni ka zawh pawlh vak dawn tia kan sawi pawlh bawk a. Aw. In ram sial, in tumpang, in sele kah kha a engah pawh chuan lo sawi ta ila. Aw. A sum zat in teh em? A sum zat a? Aw. E teh lo ve. Sial tih vel te, sai tih vel hi chu teh hi ni lo va maw? Aw. An teh dawn pawn tih thawh hlei thei kha ni lo vang a. Aw. Nia, a teh kha har dawn riau mahse pu pian kha chuan Te kha chuan an teh hram a maw? E. Sum 16 a tinge 17 ti mai hian ka hria. E, a ni chu. A tho khawp mai. Aw, a ni chu keini chu tehna chang kha kan lo hre lo va. Umm, a chu a teh a buaithlak riau a. Aw, a ni chu. Chuan a nih leh kha ramsil a kah chungchanga thil mak ang deuh kha i thil dangah hmun dangah a thleng em? A thleng lo ve. Aw, khang kha chu a thleng lo khawp mai khing lai khi umm nia hri a tam a maw? Aw. Hri ropui kan han ti te, hri luang del del a ti vel te pawh hi a tam a. Aw. Amaherawh chu kan hri pakhat hri ropui kan tih ni lova chuanin a chang te chuan zuk changa ramsa kha kan nauten a enge an sawi hrang lem lo nain khatia mihring zuk awm ta kha chuan anmahni ramsa khan fin vang nge ni. Kan chan hi chuan an lo kal lo an tia. Tum hnih vel te chuan zuk chang ve maw? Thing lera chan an siam a. Chutiang khang khing lai kan awm man mahni a ram mi tha deuh an nia maw? An khaw chhunga faifuk te pawh hian phal lo va, ramhuai lo kal duh an tia. Zanah hian faifuk lo tur an ti mai a, mahse keimahni chu ne ringtu kan nih vang nge ni engmah khatiang lampang thil kha kan hre ve lo. A nih leh chung in awm lai chuan chulai vela in awm lai chuan Arakan ramah te pawh ning an ram mite nunphung dang eng eng emaw mak deuh te a awm thei a. Emaw te an ngaihthlak nuam lo tur chi a awm erawh chuan anmahni hnam kha thup ta mai la. Tiang chi hnam ze mak deuh deuh, chet dan mak deuh deuh, tih dan mak deuh deuh kha a awm thei a. Chungte chu min han sawi sak teh. Arakan atanga kan lo chhuah phei khanin hei a ram mi kha khumi kan tih ho hian niin ka hria. Khua kha kan hel a, daiah kan riak a, lui te nuam deuh mai a lo awm a, chumi kamah chuan riahhmun kan sual a, chuanin Sangha kha lo tam phian a, sangha te kha tin lehngho hi a lo tam bawk a. Lehngho kha hna kha kan la a, sangha kha kan vua. Chuanin hmehkhawp kha kan man mai a. Chuan kan riak kha zing kan han tho kha khua mite kha an rawn thleng thla ve hlawl mai a. Nizan hei sangha in man em mi an ti a, aw man e, sangha tam mai a, e kan vua hei kan ei teuh mai kan ti a, nangmahni vang a nih chu nizanah kan mu miah lo an ti a, engati nge kan ti a, kan ui leh ar te ramhuain a sawi sa thin a rim a, kan mu thei hleinem. Helai sangha in man vang a nih hi an tia maw? A va mak teh daih dawn ve aw. A mak nia, thil mak. Keini la in tui kan ti em em. An sakhaw biak eng nge a nih le chung ho chu? An sakhaw biak chu ramhuai an bia. Tun hma kan pi leh kan pu te inthawina ang kha a ni a. An khaw chhunga luh pawh hianin Eng nge an lo inthawi lai a nih hi chuan khaw chhungah kan bengchhen leh kan tawng te an phal lo a maw? Tiang khanin an ni a chik taka han zir dawn khanin khatiang mi khan ni kan paltlang kha kan hmuh thei tawk khan ni mai a han kawm leh i kha na hman kha awm lo va. A nih Mizoram pawnah chuan kum engzat nge i awm ve? Mizoram pawnah hian kum 14 ka awm. Aw, chunga in awm laia in thil tawn mak leh ngaihnawm tak tak te chu a awm nual ang a? Aw, thil hi nia. Thiante ho hi tam tak hi thil tawn mak Enge sawi tur hian hre thei khawp a, kei hi a tawng lo pawl ka ni ang chu ka tia. Arkana kan va awm lai pawh khanin hei duty hi mahni chauh hian kan duty a fal deuh hian a then chuanin mau lerah eng ramsa nge ni mau ler Mau hna rawn ei a tih vel te an sawi a. Mahse, a kei hi chuan engmah hi ka hmu ve lo a. Aw, thiante sawi hi ka hriat a ni mai a. Kei khan thil mak deuh deuh eng emaw hi chuan sawi. A, a, a. Pathian khawngaihna zarah rambuai hma Sangkhat zakua 65 khan ka piang thar tawh a maw kei chu ka van nei a, a vang khan ramhuai te pawn min hlau a nih chu ka ti mai a, kei pawn ka hlau chuang lem lo a. Aw. Hei dar 12 pel tawh ila i hman tawh awm si lo a zawh tur che ka la ngah si a engtin nge kan tih? Aw, engtin nge a ne la in kawm ila. E a nih chuan maw? Aw. I ka hriat anga ang ang hi kan zawt tawp tawp mai teng a. Aw aw. Khatia in han kal lai khan Burma police Burma police te nen pawh khan in han inkap thak thak khan ka hria a. Aw. Tin BCP leh MNF khami sipai ho te inkar te. Khami chungchang te kha ngaihnawm tak a awm ang a, i chanchinah khan khang kha awmin ka hre tlat. Bara khimi China ram kalkawngah khanin keini kha India thil hi a van nei pawlah hian ka tel zel a. Khimi Mizoram leh Manipur leh Burma inrina ah khanin kha khilai kha kan RV kha nia. Kan thiante lo kalna turah khanin keini chu nia a duty pawlah LGO ka nih ve vang khan a hmingin hemi an duty chhuah eng emaw kha ka nei lem lo va. Tah chuanin kan thianpa man chhungah rawh tukhua saw a zuk duty a. In sipai khanin an hmu ful hlauh mai a, malpui an rawn kap a. A rawn tlan haw thei a, kan zawn lo lo a. Rei lovah khan a dam mai a, ti lo chu khitah Chinduin kan kan dawn hnaihah khianin kan eirawng bawl Real Guard in a kap a, Real Guard kan dah khanin Burma sipai min rawn um zuitute kha lo kap a. Chutah chuanin kan chhuk thlak leh hnu, China atanga kan chhuk thlak leh hnu khan ram mi khing lai vel te khan an sawi a. Khami in lo kap khan hlau lutuk a, an tlan darh nasa khawp mai a. Nangmahni rawn um zui te kha chu a teuhin a hnai lo mai an lo tia. Aw, tikhanin khing lai velah khi chuanin Ramhnuai mi ka chin ho te hi a lal zawk mah mah khian lo ania. Burma sipai zawk khi enge a ramhnuai mi ang zawkin ral beiin ral bei ti mai la khati khanin an lo che thin zawk kha lo ania. Kan van nei hlauh keini kha. Chu chu chumi tih loh chu Khitah Airodi, Airodi hi Airodi kan ti mai a, keini chuanin mahse tun hnu hianin a lam dan te pawh chutiang i rua di tih tur a ni e te hi an tia. Aw, khimi Airodi kan kan tum hmasak tumin lawngah Burma sipai khan rawn chho a, keini Vaukamah kan lo awm vek tawh a. Vaukam atang Vaukam a kan awm kha lawng atang khan min rawn kap a. Keini pawh khan lawng kha kan han kap ve a, a ral a hla, lui a lo lian tham a maw? Chuanin engmah kha keimahni lamah harsatna kan ni lo a, kan tawlh liam san ta. Lui kan kha kan tum ber a nih avang khanin Kan tumna lai hmunah khatia min lo kah tak sia kha chuanin va lui mawng lam kan panin kan tawlh thla ta a. Tichuanin lui mawng lamah khanin zan thimhlim velah ralmuang takin Airudi kha kan kan chho thei ta. Ti lo chu inkahna chutianga min lo ti kah zeuh zeuh ti lo chu ka tawng lo kei chu. Aw. Ka van nei khawp mai. A ni. Chu inkahna pui tham deuh hlek ang chi in tawng lem lo ni maw? Aw, tawng lem lo. A ni, BCP kan tih te nen khan in inkap in Burma Communist Party tih mi kha. Burma Communist Communist Party maw? Aw, khang te nen khan in inkhuai nuai deuh em? Khuai nuai lo, keimahni ho kha chu kan van nei tlat. Aw, khami kan kal chho kha, aw, Airdi kan kan chho a, kan kal chho zel a, Burma eh China kan lut kha ni mai a. Kan haw lamah pawh harsatna kan tawk lo va, mahse Thantlangah, Thantlang kan rawn thlenin khaw chhungah eh hei buhfai kan nei tlem tawh si a, va kal ulangin kan te kan naute mi panga vel kan tir a. Burma sipai an lo awm a, kan thian te an lo kap a. Kan thian pasang hnunah kan chan nghe nghe a. Kei chu medical ka kha ka han train a China ah khan maw? Ka van nei hlauh a medical ka han train a. Chuanin kan thian pahriata kha a ban puam ti zawng zawng hian rawn kap thla bawk a. Chu chu ka buaipui a kei khan Sanghnuna kha chu a ruang va lam leh ngaihna kha awm lo a zan thil te nia. Kan tawlsan ta a, a khawngaihthlak khawp mai. A nih chu a. A nih leh China in kal a in han awm dan vel te kha a sawi thei em? A sawi thei nual e aw. Kal kawngah te harsatna in tawk em tih te thleng pawn. Aw chumi Airodi a min rawn kap tih lo chu harsatna kan tawk lo khawp mai a. Aw. Khitah a Burma ram umm Kabo Valley an tih piah khianin Bama Road an tia, Bama Road thlen tawh phei chuanin kan tawh phei chuanin ral hlauhawm awm tawh lo va an tia. Aw. Aw. Tichuanin ralmuang tak khanin kan kal chho ta a, khing laiah khianin China ni si a China ram a awm lo Burma ram a awm khi an tam a chung ho hnenah chuan kan mikhual a maw an lo fel khawp mai a i a malmal a thleng phei chu ni la nuam in ti lutuk ang keini chuan mikhual hi kan duat a ni an tia a section zel khan kan thleng a chuti chung pawh chuan min duat khawp mai a he rawng min bawl sak vek a eng khanin mutbu te min pe a chuta Kan thil hmuh pakhat chu tun hma chuanin China hmeichhia in China hmeichhia kete an awm an tih thin kha pakhat chu kan hmu a maw? Tar a ni tawh a, a pheikhawk chu thir a nia tereuh te naupang kum nga awm vel ketia vel hi a niang chu a pheikhawk pawh kha a kal ve ai ai thei a, kha kha tun hma a hma lai thil deuh hlek kan han hmuh chu ni a. Chuan khatah khanin nia kan thleng hma kan leng vak vel a. Pheikhawk hi tun hma kung fu shu kan tih kha kung fu shu kan tih kha an hmeichhia te Thui a ni tlangpui vek a, Putan thui. Mahni pasal te pheikhawk thui sak lo chu ti kha an thuthlung a lo ni ve a. An pasal an pasal te bun turin khatiang kung fu su kha an lo thui sak a, chu chuan thui nasa mit ngeiin kan han hmu a. Intodel khian tum ve hrim hrim an ni China ho khi chu. Chuanin an hmeichhia te khan 75 nia kan kal kha. An hmeichhia te khan kekawr tlawn an lo ha vek mai keini Mizoram ah hmeichhian kekawr tlawn an la ha ve si lo va. A mak kan tiang reng nain a tha hi kan ti khawp a. Aw. Tichuanin A tuk lamah khanin khami ram kalsan khan Kachin ho Liaison Office ah kan lut chho ta. Chu chu border te a ni a, camp an nei a Kachin ho khan. Chu chumi camp atang chuanin China kha dawr tur kha lo nia. Liaison post an ti mai an ni chuan. Tah chuanin thla khat deuh thaw kan cham a nih chu. Aw, khami kan hotuten China kha lehkhain an va dawr a, tiang khanin a in lo kal kan rem ti, amaherawh chu lo la kal rih su, in lo kal theih hun kan rawn sawi anga, chumi hma chuan in awm dan zawng zawng hi a Peking ah rel a ngai vek a, in training na hmun tur te, in ral thuam tur zawng zawng, in ei leh in zawng zawng te ngaihtuah a ngai vek a, chuvang chuan tikhan min lo nghak rih ul angin an ti a. Khami Liaison Post ah khanin thla khat a tling chiah lo a, thla khat han tih theih chu ni. Ka chin ho khanin min chawm ta ringawt a. Kan ral thuam ken chho zawng zawng kha Ka chin ho kha kan pe ta vek a nih chu. Tichuanin zanlaiah zanlai dar hniah ramri kanin in lo kal dawn nia an ti a. Tichuan chu chu kan nghak tlei var ta ringawt mai kan chak khawp mai a. Engmah mutbu pawh kan keng lo. Tikhanin thelret puan kan nei ang ang kha ruah sura inkhuhhulna tur kan keng a. Zandar nia khanin ramri kan tur khan kan kal phei ta. Ti chuanin ramri kan kan chhowa mun walau rem deuh laiah hianin China sipai ho hi an lo in tlar thap maia min lo hmuak tu te kha. Ti khanin kan hanin chibai vela ke mani ang tia pui lom khan lo ne kan in tia thim them khop mai ni pon lian dik lowa. Ti chuanin kan kal tlai var ta kan kal tlai vara. Chuanin ke malawama chu chu ke ma sa ber helo nia. Plan lo saktira la speaker a hian a rin a ring mai hian an hriat tur hianin min lo welcome a ti khanin tichuan kem kha kan va lut ve ta hlo la e turan lo buat saia chawn lo siama a mai ro chu akal ma sa delegate takal ho khan oma khang ho khan thil ning khong vel kha min hrila ka sak dan tur te kha chu a takin kan tong lo na in kan hria. Tikhanin chopstick khan lo chop vek mai ni. Ko te e kha chi to bok si lo. Tikhanin thil fian te hi ke ma chong oma a chang thu han wan ne ya. Ti lo kha chu chopstick khanin engemaw ti ti khanin kanin bar lut vela kan puar khop kha chu kan nga ve thei mai a. A hre awm aw. Ni a hre awm duh khawp mai kuta han ei kha a za thlak bawk sia. Kan thian then khat a phawk deuh hi chuanin choi do kan hnuai lam an kun an kut te khan an ei leh thin a chuan tiang vel har dawn em a sin tih khan lo. Nia choi dan a lo in ang lova buai thlak khawp mai. Ani chuanin an sawi phawt ra. Han sawi zel phawt rawh. I chawl i tawp deuh maw ka tia. Chuan a tuka kan kal leh ta. A tuka ti mai kha mini khan ni lengin kein kan kala. A rual hian hnan lo thawk thin a chain ho reng reng kha. Lei le ta hianin. A ram rem lo lai deuh pawh hi i lung an lo rem vaka terrace an siama tikhanin lung an rema terrace an siama kha tikhanin an lo thawk dul dul thin kha lo nia. Kha kha makhi kan ti khomai nga tinge hu homa nan tho zel mai le kan tia. Ma se he ta hmuna kar khata ni khathi politics ti mai la min zir tir thina. Khata an lo in kai khai hruai dana khanin commune an tia. Chu chu keinin video a hnuai vel kan tiang hi niang chu. Kha tiang kha hu ho te te khanin nan lo thok thin kha lo nia. A tiang khanin nan thoka an la thoki kan mu fo maya. Min mu du khop mai kan bula hen an ron tlan khoma an ni khan tai tek mai sia ke ni. A kal ha cher ne kan hang thu zel mai bok sia. Mi hen mu chak ve thin khop maya. An tan chuan hmuh nawm in tling dawn tlat. An tan chuan hmuh nawm kan ting ang. Chuanin khang ho kha hei keinin volunteer kan tiang deuh chi. Ti a kar laka khanin tam tak an lo khaw sa ve niang. Mun then khata kha chuanin silai te hin lo tung khawm amaw. Ti khanin hnan lo thaw sana. Ti khan silai te khan lo tung khawm ve a. A makhi kan ti khawp mai a. Ma se khatia thil kan han zir kan han zir ta ka kha chuanin khatiang kha civil howa pawh khanin China ho khian ral thuam engemaw zat keng khi an lo nei ve ani hi kan ti ta kan hre thiam ta. Ani khalaya khan in han kal kha in kal chan ber kha chu kha midang te pawh an sawi tho tawn langina han sawi ve tho ta la tin enge in han zir an zir tir cheu ti te kha. Ti khanin kema kan khaw sa phawta mong hai kema. Chu chu an ni sawi dan nang nin sawi ula chuan brigade hmun in ti ang an tia maw? Aw. Brigade hmun puiah khanin Monghai camp kan ti mai keini chuanin Barikah kan khawsa ve a. Tikhanin Barik hi in an sa a, thei pui pui hian an sa a, tikhanin a pian sa a, tikhan an sa leh a. Tikhanin khang ah khanin kan khawsa ve a. Tikhanin khati kan khawsa kha nitin khawdaiah nun chan, raldo nun chan kha min va zirpui thin a. Aw, tah chuanin indo lem te kan zir a, lam te kan zir a. Zingah hianin hma deuhin min thawh tir a, hei enge exercise kan la maw? Zingkarah chuanin breakfast an tia khami exercise kan lak zawh khanin Breakfast kan ei a, chau. Aw. Chau kan tih hi kan ei a. Umm. A hei nia tun hnuah Mizoramah chau ka hna mai ve a, a inang lo a kan chau ai kha sipai hmun a nih vang nge ka hre lo va. Aw. Bawng sa sahsawm nen hianin an chawpawlh a chau kha bung tawi te tein an tan a, tui khawp mai a. Aw. Aw. Keinin ball kan han ti ball lian deuh hlek hian chawthleng a ni mai a. Umm. Eh, hemi kut zungtang hetia han kuai char a han tih kum deuh hlek tia vel. Aw. Chutiang hnih te chu zingkarah breakfast ah hianin kan ei a. Tikhanin eh, field ah khanin indo lem chan zir tur khan kan kal leh daih thin a. Umm. Kei ka van nei a, ah kan Commander U Rotawnan Siama medical i train duh em a ti a, i duh khawp mai. Min phal chuanin medical train chu ka duh alawm. Kan ban hnuah pawh damdawi te kan zuar thei anga Mizoram-a thlang chu kan ti chawt a. Aw. Ramhnuai mi medical bangina civil-a damdawi zawrhna license an nei kha chu thil tih theih loh tur kha kan beisei ve a nih chu. Beisei sang khawp mai ha. Nia. A lo at theih khawp mai. Chuan medical min chen tir ve ta a. Aw. Ka van nei a, amaherawh chu kar tawpah hianin eh kan thiante kalna silai kap turin eh kan va phei ve thin a. Silai chi hrang hrang keini chuan tunlaia AK-47 an tih hi SMG kan tia maw? Aw. SMG kan tia chungte chu kan va kap a, China rifle te kan va kap a, pistol te kan va kap a. Tin, keinin LMG brand kan tih mai hi an ni lam dan chiah ka hre lo va, heti hian muza thun theihna hi a nia, bel an vua a, hemi keimahni LMG nen hi chuan inran hlei tak a nia, inran hlei tak a nia, a karah a mu lem an thun a, chuti chung pawh chuan rang tak a ni, a mu leh mu inkarah chungte pawh chu kan va kap ve thin a, inrin ni apiang hianin tikhanin medical kha kan train char char a, keini chu kan van nei a, Jackson te kan zir a, heng kaw tha lo te tin enge inzai te nau silai mu han lak chhuah thei mai tur a han zai dan te kan zir a, ui ui te hi kan zir a. A kan zai a, sazupui te maw? A tiang khanin kan training naah khanin min tih tir a, thil chi hrang hrang malaria te pawh kan zir nasa a, heng thil chi hrang hrang te kha min zirtir ve a. Ka van nei a, enge Indona field ava training ah kha chuanin inrinnia keinin chan kan kap kan tih mai ang chi kan va kap tih lo kha chu kan kal ve lo ka van nei khawp mai. Umm a in dinhmun a chhiat lai chuan chhe viau mahse la. Khang hun laia i thil thleng zawng zawng te kha tun hnua thlir kir a sawi tur ti tam tu an ni ang lawi a. Aw ni lawi e. A chhe lai leh hreawm lai te kha maw? Aw heng nupui fanau, ka nupui fanau te pawh hi ka hrilh thin a, an ngaithla tui thei khawp mai a maw? Aw. Aw. Ani Burma police te nen khan i inkap Nichin khan ka zawt tho chen ka hria. Aw. Ani i inkah chungchangah khan ah hliam tuar thi te kha in awm nual em? An ni an ni lamah an awm bawk em? An ni lamah an awm leh awm lo hi kan hre lo va, hetah eh kan tel ve lo ka van nei pek a, keini kha China ram kal tur hruai turin eh plaitun khat min kalsan a maw? Kan thiante kha chu an kal Ta, kan inthen atanga rei vak lovah khanin China ho khan an lo ambush a, aw China ka ti, Burma ho khan. Khatah khan kan thiante pahnih Saitual khua ve ve khi an thi a, anmahni Burma lamah khan thian awm nge awm lo kha kan va hre thei lo a ni. Keini hmun hranah kan tawlh kiang daih sia, kan thiante ho a inkap ber ala kha a thi a pawh kha ngaihsak zui lo khanin Ngaihsak hlei thei lo khanin an kalsan leh ta bawk sia maw? Burma ho khan thi nge thi ta lo khangah khan kan va hre lo va ti lo chu keini chu inbeihna tak tak tun hma khing lai Tidim chho vela Tel Battalion ho han operation vel lai kha chuan keini chu Mizoramah khanin ral muangin kan awm a maw? Ni kha chu Tilaia han bei ho khan nia khami hnu daih kha ni mai a China ram kal te kha chu. Aw a ni a ngaihnawm ngei mai a kha kha Mizo thangthar zel tur te tan history ngaihnawm tak a ni a a tham ral hi ka ui thin em mai a. Ka saika kha a lian khawp a maw? A hmu kha Kan han la chhuak a, kan la chhuak dawn a, kan han la mai dawn a, kan thianpa Paula kha hei hreipui hi Sairam chhuah chuan ah ngei ngei tur a nia, Bahnuk kan tih chi kha. Bahnuk kan ak reng thin kha kan thianpa Paula'n a lo ti bo pek a, a ipte atang a lo tla bo daih mai a, a pumpui kan hai hawng a, kan kalsan ta mai a. Tichuanin Mauchar khua kha kan pan ta a, nikhat kan kal a, Mauchar khua kha kan va pawh thei hram a, a lo hla khawp mai. Keini ramhnuai mi ramhnuai kan kal kha chu kan seilenna ni bawk a, kan kal chak ta maw? Hemi enge kan kal mai mai ang kha ni lo va, chuvangin a lo hla hle mai a, keini pawn nikhat kan kal a nia kan ti a. Chuanin Machar-ah khan chawlhni kan va cham a, thawhtan nia sai tan turin a khawmi te nen khan kan va phei leh ta. Mahse a sai kha lo thau khawp a, a lo in up Rim chhe hmanah duang khanin sa kha lak thei ta lo va. Tikhan a ngho kha chu kan la ta, a lu kan sat hawng a tikhanin a ngho kha kan la. A ngho kha a fit in ka teh lo va. Nghawng, nghawng kan tih chian chiah chiah hi ni. A sei dan maw? Ve aw. Aw. Nghawng chu i hria anga, ko chhuak ka awm anga, nghawng a lo awm ta. Aw. Nghawng kha ni tawh mai a. Aw, a ngho kha sei khawp mai a. A pahnih khan kan la a. Tichuanin kan tan bunga fit khat Te te hianin silchar ah kan hral a, kan beisei ah ngei khan thawmhnaw lei nan te kan hmang ta maw? Kawr leh. A va man hla dawn e. A man hla khawp mai. A sa lampang a tui em? Sai sa hi chu sa ka ei ah chuanin sa hi kan ei hnem a, kan te lai pawn pasal tha fa kan nia sa kan ei hnem hrim hrim a, kan han puitling a ram hnuai ah kan khawsa a sa kan ei nasa, sai sa aia tui hi chu a awm lovin ka hria. Chu ramsial sa pawn a tluk meuh nang e? Ramsial sa pawn a tluk lo, ramsial chu a thau lai lo chuanin a tui lo a maw? Kan kah ho kha thlasik lai nia. A thawa tui ta. Heng savawm kan tih te pawh a thau lai hian a tui deuh a, thau lo chu tui lo. Heng ngal sanghal kan tih ngal rual kan tih phei chu fur ah phei chuan a sa hi ei tlak vak lo. Aw sai cheng tih lai pawn a sa tui. A thau emaw thau lo emaw tui hrim hrim a ni maw? A tui hrim hrim. Aw engtik lai pawhin sai sa chu tui. A sa hi pui huk mai a. A va ngaihnawm e. Ngaihnawm thei zawng tak a ni mai. A nih sa hi engzah vel ngei kah ve? Sa ka kap lo khawp mai. Aw, kan ram hnuai lai khan an inhlei lo pawl hi ka ni, ka thiante hi chuan an kap nasa. Kei chu ka kap lo, sai chu ka kap lawng a ni mai. No, a a bel kai pawlah kan awm sia maw? Ho te kan lo nei ve ta, kan ho te hi ramva kan hrat a, an Saka sa hi kan ei a ni mai a. Chuan a nih ram i khami Mizo sipai zingah khan eng dinhmun ngei han din i nih? Hemi Pu Robert Romawia tena China Returni an tih ah khanin Corporal ah min dah a. China kan awm lai khan Corporal ka lo nia. Mahse hetah kan rawn chhuk thlak hnu khanin kha chhim lamah Pu Kawlnia ho te an man, Pu Biakchhunga ho te an man, a zela an khung an tih vel lai khanin lo kal ru, kal ru, ka thiante panga ka sawm a, kan dinhmun a dik tawh lo. Hetiang ringawt chuanin kan mi leh sa te in man ri ngawt hian khawi ramah kan thleng lo vang. Kan kal phei anga E, kan thiante awmna a banin va bang ang u ka ti a maw? Chutah kan va kal a, Satar in headquarter ah te kan awm a. WO chu ka kai hman. E, aw. Ani le, i khami Arakan ngawpui ka tih Moduk kan han tih kha a ni ang a, Arakan ngawpui kan han tih hi. Khami ngaw kha engtiang taka ngawpui ropui nge nih, engtiang taka ngaw chhah Nge nih tih vel te kha han sawi deuh dan a awm thei em? Han sawi fiah dan te deuh. Sawlai ngaw saw ngaw chhah pui mai a nge ramsa tamna ramcha chi hrang hrang keini te pawh kan va kal phei khan kalkawngah te pawh sai te pawh kan kap a maw? Sai sa te kan chan a tikhanin kan tia lui tui te pawh sangha an tam vek a. man lo man ngai loh thil kha nia. Tin keini kan ram hnuai lai kan ei duh em em mei hle te pawh tam em em a nia. Ngawpui chhah tak a ni. Khimi chin duin leh ka chin inkar khi ni sawm kan kal bawk a maw? Khi pawh khi no man land bawk a ni a. Khi pawh khi ngawpui chhah lutuk a nia. Amaherawh chu rangkachak leh lunghlu leh thingrai tamna hmun a nia. Khing sumdaw zawng ho khian an pal dar nasa a. Tih lohah chuanin sawmi mawduk ngaw nen khilai ngawpui kha a zau zawng kan pal tlangna kan pal tlangna khan ni sawm kan kal ve ve a, a intia vel hmel khawp mai. A turu awm hle mai. Nia. Bik bo nan chuan duhthusam a ni ang a? E, duhthusam ni e. Aw. Hmun pachan lai pawh a thim rum rum thei hialin ka ring a. Aw, nia, i hei a saphai kan kalna pakhatah phei chuan kalkawngah khanin kawng sirah hianin saphai kawngkan tur hian min nghak a tikhanin a mu zuar mai a kawng sirah hianin tikhanin a lei chhuah zeuh zeuh a tikhan min nghak rawh kan kal san hunah che kawng i kan dawn ni kan tia khang saphai te pawh kha tiang khanin ngampa tak chuan an lo awm a lo ni. Aw ani a ani kawng kha i sawi a khami ngaw chhungah khan kawng a awm ve zel nge in sapa vah mai mai. Englo Saitluang tih vel hi kan zawh ber a tin Sawnglai Mawduk ngaw lo kal thang tawh ho khanin min hruai a maw? Khami Arakan khaw awmna kawng khaw awmna pawh tur khanin min hruai ngar ngar ni maiin ka hria. Aw. Heti zawnga mithiam deuh reuh kha an awm ve zel ni maw? Aw, thil hi a ram vang mi hi chuanin an lo hre khawp a, thil hi an lo chhinchhiah thei khawp mai a. Chutiang bawk chuan khi ti lai chin duin ngawpui kan tih ah pawh thingrai la ho ram chinchang hria hi kan hruai mai a. Tikhanin zan khat te kan hruai a, tukah kan haw tir leh mai a, an bo chuang lo aniang chu. Khatiang khanin bo lo khanin kan kal ve tin hemi Moduk ngaw kha chuanin compass kha kan hmang lo va, hang ho hruai avang khanin kan kal niin ka hria. Hemi Chinduin ngawpuiah chuanin compass hi kan hmang tangkai. Hmarchhak kah ka chin ram a awm tih kha a ni mai a, hmarchhak hawi zawnga kal hi a ni ringawt mai a, he kal pawp hi a ni mai a. Kawng awm nge awm lo pawh ni lovin chhuk thlak a kawr te kan a, a piah tlang dung a hetia kal leh tawp kha ni mai a. Kha kha nia ramhnuai mi ni lai kha chuan kan kal dan tlangpui kha nia. Lui te a awm chuanin lui te zawh chhuah tawp te maw? Tin nia thing lai nia Chindui ngawpui ka ti kha ka sawi kai leh thin a. A ram upat avang khianin lui kawr Han zawh te pawh khi thil harsa ania khing laiah chuanin an lui kawr lung zawng zawng khi sai lung var vek a ni mai a maw? A nal duh bik a. Aw. A ngaihnawm mang e. A nih leh chumi ngawpui vela in awm lai te chuan hemi sakei lian chi, sairal kan tih ang chi, hlaiva kan tih ang chi hi kap te hmuh te an awm em? Awm lo ve. Hmuh kan awm lo va, nge keini chu kan thawm an a, khatiang kha chu min hlau a ni saseng zel a niang chu, heng samak kan tih te pawh hi an hnu te chu kan hmu a maw? Aw, mahse amah tak kha kan hmu lo va. Aw. A lian em a hnu chu? A lian ve ang reng khawp mai. Tin pathum a nei a, samak hianin tikhanin an rap hi a awm ve thut mai. A nih ramsial puitling tumpang sele kan han tih te nge an hnu chu lian? E tum sial chu te zawk e. Aw samak te chu a ke lo lian ta maw a ke hnu a lian a. Aw. A takah enge a an ang? A takah pawh lian zawk ang ka ring. E a hmu chak awm khawp. Aw samak chu hmu chak awm khawp mai. Mizoram laili tak tawih tlang bul tleuah khian Phuthang Huta khan samak chu kap a. Aw. Hlen lam chu sai leh ramsial inkar a ni e an ti reng a ni. Aw ne chung vel chu aw chung vel chu ni ang. Aw. Aw. E a beng var thlak e. Aw. Ai sawi ngaih thlak a nuam a. A keimah tak zawk hian ka zawt thiam lo khawp mai che vawiin chu i tawn kha. Aw. Aw. Zawh viau kha ka thiam lo khawp mai che. Aw nia a ni mai thei bawk. E a lawmawm e kha i hnathawk lai ka rawn ti buai nasa mai. A lawmawm e kan inkawm a, kan harh sawng sawng mai alawm. Hmun dangah pawh kan inkawm fo dawn nia ngaihnawm em mai. Aw ni e. Aw e ka lawm e. Aw le a lawmawm e. Aw ni le aw. Ni le le. Aw.